Vlog Mizo YouTube channel thlir tute zavaiin chibai tha bik ule. Hei vawiin chu Bolero B8 a top model ang ho kha review ka rawn nei thei dawn a, a lawmawm khawp mai. Mahindra ka va phei leh a, ni in hun remchang mai lo siam sak leh a, chuan thei ang ang kan rawn cover kual leh tur a ngai ila. Tunah hian entir thuak thuak chauh a, a pawn lampang hi hei a dum ania a mawi khawp mai. Alloy wheel te pawh a rawn awm tawh a a rawn danglam tawh khawp mai hei a hma mite nen chuan inthlau tawh tak a ni danglamna hrang hrang a rawn awm ve a hang te pawh kha a rawn sawi zel tur ah a ngai ang aw ah in duh angin in motor rawn request te ka rawn ti thei lo a pawi ka ti ah ka inthlahrung khawp mai a amaherawhchu ah anmahni ka va biak te lamah a harsatna a la awm deuh hlek a chuvang chuan ah motor dang kha ka la rawn ti lutuk thei lo a. Amaherawh chu next video ah chuan umm a dang ah showroom ah te ka va kal ka va kal ang a ka va dil tawp mak tawh ang ka tia chutiang chuan umm ah Mahindra company ngawr ngawr lo deuh pawh kan ti thei tawh turah inbeisei ang aw next video lam atang chuan chuan hma lamah kan lo kal hma lam atang headlight lam atang kan lo kal nghal ang aw mawi sin kawngchhia duh tawk a han tlanpui chak awm. A motor model hi B4 B6 B6 optional nia chuan hei hi B B8 a ni a a top top model a ni a chuan top model ah chuan eng nge rawn awm kan tih chuan a danglam kan tih chuan a headlight a headlight ah hian ehh cornering lamp a rawn awm ve bawk a hei hi a kawng kual ah ka chhawr khawp mai khi phei chuan nuam ka ti hei hi cornering lamp a ni a B8 ahh B6. Optional ah pawh a awm a chuan hei fog light hi a rawn chhawm nghal bawk a chuan a grill te pawh hi a rawn danglam ta a a hma mi ai chuan a rawn mawi tawh sawt khawp mai a headlight hi chu ah B6 englo B6 englo hrim hrim ho kha chu danglam lo a a la ngai a chuan tah hian thil thar a rawn awm ta a umm. Ka lo awh ve em em thin ang maw alloy wheel a rawn lang ta a tah hian hei alloy wheel alloy wheel pawh hi rawn hmang nalh khawp mai chuan a tyre size hi 215 75 R15 a ni a seat company a rawn hmang a chuanin signal light a ka tih side glass hi chu a hma mi ang tho khan a la ngai a hei ti tawp hian a la ni e chuan umm a kawngkhar a luhna te pawh a kawngkhar hawnna te pawh kha hei a ngai ang ang kha a la ni a umm hei ti hian bolero ho hi chu rik deuh pawp pawp a ngai khar deuh khar pawn khar deuh pawp pawp a ngai tiang vel kha maw. Chuan a hma lampang hi disc brake a ni a, chuan a hnung chu drum brake a ni ve thung a ni. A mawi khawp mai hei, alloy wheel hian a rawn chei khawp mai. A hranpa alloy wheel lei a ngai tawh dawn lo a, tihian a rawn cham sa a, a zia khawp mai. Hian a sir lampang kha a ni ta a, a sirah hian a hma awm ang khan a tla a bangah hian a rang ang a tial ang kha a rawn awm lo ta a, design a rawn awm ve ang kha maw. Amaherawhchu a dumah chiah hian a awm lo a. A dum lo ah hian a var ho ah kha chuan a rawn awm tho ta a chuan alloy wheel hi ehh B8 top class ah chiah hian a awm a a ai hniam ah kha chuan a rawn awm lem lo bawk a ni chuan ehh a spring hi coil ehh leaf spring a ni a leaf spring leaf spring a nih vang hian tlem chuan a chuan chu a hahthlak ve deuh mahse chuan hrehawm lutuk chu a ni lo motor bolero hi heti zat ni mai ang Mizoram ah chuan tlan chhuak hlek ila khawpui chhungah bolero hi a tam em em a chumi nih vang khan motor chuan hrehawm chuan nuam lo kha chu a ni em em chuang lo a ni chuan a hnungah hian ti hian hei tah hian. Aw parking sensor a awm bawk a chuan helai hian spare tyre tih kha a a back light pawh kha hei danglam teh chiam lo a pangngai ang bawk kha a la ni a chuan tah hian umm wiper a awm a defogger a defogger ang kha a awm ve lo ta a tah hian washer a awm a stop lamp a awm bawk a. Chuanin a boot space hi 370 litre a ni a hei. A zau tawk khawp mai a, a seat hnung savawm bawm a a seat hnung hi thlawn phei chuan zau tha tak a ni. A chhung lamah kan lo lut dawn ang a, Chuan tah hian kawngkhar ah hian hetah hian a thar chu bottle holder a thar a rawn awm bawk a mahse hei hi a zawn ah hian tunah hian a awm a ke hi a dal deuh ang em aw chu ka tia chuan hemi tiang kha chu kut ah a nghah chhan kha a ni mai ta a a danglam lo a chuan hei hi a hawnna a ni ta bawk a hei a chhung hi eng nge danglam kan tih leh chuan a seat hi a rawn danglam ta khawp mai a chuan a seat hi a rawn bucket vek tawh bawk a hei hian a hma mite ai chuan chuan a ti nuam leh zual dawn a ni corner ah hian a theh nasa thei khawp mai a bolero chu a theh na a mi ni vang hian bucket seat hi chu chuan bucket seat hi chuan chuan a ti nuam leh zual dawn a ni lut chhin ang aw kan hnungah hian aw tikhan kan hnungah hian ah lehlam pangah hian generator an on a a thawm a ri hum hum awm em lo turah chuan ngai ilang chuan hei a hma a rawn danglam ve leh chu tah hian car tape hi an trade in touch in touch screen in a rawn awm ve ta a hei hi ah a lawmawm khawp mai a cute maw a lawmawm khawp mai hei a te ren rawn viau a ah a rawn engkim chu rawn awm engkim ti mai la ah eng eng mawni kha chu rawn awm ve a ni chuan a seat ah ah steering ah hian control na a rawn awm bawk ta a sound leh hei control na a ni ta a phone lak leh reject na kha kha a ni mai ta a thil dang em em a rawn awm lo a chuan steering pawh a ngai a chuan steering hi umm fix a ni a a tih chet thei lo a chuan hetah hian lamah hian headlight adjust na a ni a hei push eh start stop start stop button kha a ni a chuan hei A_C vent kha pali a hma awm ang tho kha a ni danglam lo a amah pawh hei A_C vent a awm a chuan ahh airbag hi pahnih rawn awm a airbag hi tangkai lutuk maw eng emaw accident palh ah khan ko passenger side ah pawh airbag a awm hi chuan a zia hrim hrim mahni deuh ah pawh khan ahh kan u te an accident a airbag hret lampang driver side ah hian a chhuak a chuan lehlamah hian a awm lo a driver kha chuan airbag a awm avang khan na engmah na nei lovin a awm a amaherawh chu ko passenger side ah hian airbag a awm ve lo ta a ni airbag a awm loh vang khan ani chu a hliam nual a ti mai ang chung te chu airbag thatna maw ah kan zep tel ve leh hrim hrim a nih chu umm te pawh ah a danglam em em a awm lo e tlamah pawh hian chuan hei hi diesel a ni ta a heta mi hi a temperature kha a ni mai ta maw lehlam pang ami hi chuan umm T_P_M_S tih ang kha maw air pressure monitoring system tih ang kha hei pawh hi a awm sa awm sa kha a nia chuanin a gear a ni ta a gear hi gear nga a awm a automatic a awm lo a umm hei tah hian hand brake a ni leh mai ta a umm danglam a awm lo hei hi kawngkhar ah tukverh darthlalang up leh down na kha a ni leh bawk ta a thil danglam em em a awm lo hei ti hian glass pangngai ang kha maw chuan a light a hood light pawh a la ngai marawh chu a rawng a seat rawng hian a luk chu rawn ti danglam khawp mai a mawi chuan hei hi android hi kan en chhin ang umm music awm a chuan kan bag leh anga apps ah an lut anga hei bluetooth bluetooth a ni a chuan ahh colour a ni bawk a hei chu eng colour nge ka hrethiam bik chiah lo display ah hian hei hi hei umm EQ ah hian sound a control na ti mai ang he tlampang ding lampang ah hian dah englo duh chuan ding lampang bik a driver side chiah ah dah duh chuan hei driver side lamah chiah pawhin a dah thei ta hnung lampang chauh tih rik duh pawn hnung lampang chauh ah hian a kal thei bawk ta a khan a zawn hi a hrang hrang in a dah thei a ni sound box hi panga a rawn awm tihna a nih hi chuanin a dang hi kan en leh thin ang colour chuan settings display general original reverse an display ah hian ahh wallpaper hi umm a thlak ve theih a nih hi wallpaper hi maw. Vek leh zuai nga chuan hei pawh hi aw hei pawh hi thlak theih a nih hi hei rawng hran hran khan thlak ve theih bawk a umm thil dang em em a awm lo e navigation ni leh bawk ta a chuan hei hi A_C control na kha a ni mai ta a a lum leh a vawt leh a lum kha a ni mai ta a chuan hei defogger kha a ni ta a A_C tih chak na leh. he va thaw tha ve tih chakna leh tih hniamna ang kha a ni leh mai chuan hetah hian 12 volt charging maw kha a awm bawk a glove box umm document vel dahna leh eng eng emaw dahna a ni a chuan hei hetah hian umm a thar ka tih kha tui dahna maw hi hei hi a buaithlak deuh ngem aw ka ti hei tah hian hei hi tah hian hei mi rawn do thei a hei hian. Buaithlak em lo turah chuan ka ngai a umm chuan a hnung lampangah kan lut phei ve leh ang aw tihian a hnung lampangah kan lo lut leh dawn anga hnung lampang pawh danglam tam lo hei tah hian glass up leh down na a ni ta a hei hi hawn na a ni a tui bottle dahna kha a awm chuang lo a a hnungah pawh hian a ngai reng a ni chuan a seat hi chu hei a rawn danglam ka tih kha maw bucket seat hi a rawn awm ta a chuan a seat hi a zawl hi tlemin a hma a hma kha chuan tlemin a zawl deuh a se tunah hi chuan tlemin a rawn lut a khuar lampang deuh khan a rawn awm ta a a chuan pawh tlem chuan a hma ai chuan a ti nuam ang hei hian. Aw tikhan a seat hnungah kan lut phei ta a kan lut ta a a seat hi a hma ai kha chuan chei chuan a ti nuam deuh lek a bucket seat a rawn nih tawh avangin chuan tah hian armrest kha a rawn awm ve leh bawk a a hma mi ang tho kha a ni a chuan a seat rawng hi kan hmu ang a ahh hei hi a seat hi leather vek a ni ta a chuan leather hi ahh B eight ho ah chiah khan a awm ta a seat ahh ami B eight ho tih loh ah kha chuan a seat ahh ho kha chu seat cover a hranin lei a ngai a seat cover awm sa seat cover kha a rawn chhawp nghal lo tihna a nih chu chuan tah hian seat belt a awm a hemi hnung seat belt chu kan hmang ngai lo tluk a nia Mizoram ah chuan hei tah hian grab handle a awm bawk a khati zawng kha a ni deuh mai a hnung a hnung seat chu chuan headroom hi hei a la tam khawp mai palian deuh hlek tan pawn buaina tur awm dawn lo bolero ah chuan maw a nuam headroom a that hian chuan a ti nuam a hei car ah te tih velah chuan headroom a that loh vangin a chep kan tia mahse hei bolero a ho angah chuan chuan hi a nuam a chhan chu a chhung a chung hi a zau thin avangin umm chuanin a sei zawng hi a sei zawng hi feet 13 vel a ni a chuan a lai zawng hi feet nga leh inchi sarih bawr vel a ni bawk a chuan a san zawng hi feet ruk leh inchi hnih a ni e kha kha kan sawi tel ve leh hrim hrim a ni e chuan a tanky ah hian litre 60 a leng a diesel chiah a hmang a chuan ehh automatic tih vel kha a awm ve lo a bolero ho ah chuan bolero hi motor tha a ni tih ka hriatna chu keimah hian kum nga ka nei tawh a kilometer nuai khat leh sing thum bawr vel ka tan a tah chuan thlak ka thlak mang lo steering box ve khat ka thlak a a ni mai a ni a nih loh chuan ehh thil dang ho kha chu hei bushing tih vel leh running part pangngai ang ho hi ni mai motor tha tak tha tawk tak a ni tih hi chu a chiang bolero hi umm chuan rental ah te pawh a tam em hi maw rental a hmang duh tan pawn tha tak a ni kawng chhia a ngam bawk si Mizoram motor angah chuan ehh ah tlem a man ah pangngai ve deuh ti mai ang to over lo angah chuan motor tha ber pawl tih ila kan sawi sual kher lo ang. Chuanin Bolero hi engine hi 1.5 M hawk engine kha a ni ta a chuanin a bhp kha 75 horsepower a ni ta a chuanin a torque kha a 210 newton meter torque kha a rawn ni ve leh thung bawk ang. Chuanin turbo engine vek pawh a ni bawk e. Tunah chuan Bolero ah a reh tho bik kha kan rawn sawi nga B4 hi a man zat hi on road price ah hian nuai kua sangkhat zanga sawmriat pariat a ni a chuan B6 hi nuai kua singriat sang sarih zasarih sawmkua pakua a ni a B6 optional hi nuai sawm singthum sangkhat zakua sawmriat pathum a ni bawk a B8 hi top class hi nuai sawm singkua sangruk zaruk sawmli pakhat a ni e kha kha a rate pangngai a man on road price ang a ni e. Mahindra motor hrim hrim i lei duh nih chuan ah hemi phone number ka rawn dah ah hian eng hunah pawh call thei a ni a ah lo zawt chiang duh emaw anih chuan phone number kan dah ah hian eng hun ah eng hunah pawh call theih a ni tih kha min lo hriat sak ula inthlahrung lo in ah in motor duh zawng te stock a awm em tih te leh ah a chin motor chin chang hrim hrim te pawh in hre duh anih chuan umm phone number ah hian eng hunah pawh zawh theih a ni tih kha kan han zep tel leh a ni e. Khati zawng kha a ni a tun tum kan video chu thlir tute inchungah lawmthu ka sawi e.